France rama pui thiam chen khom na monastery a hian van duai thlak takin rimoi lam thiam tu ma an om mia lova an biakina an tong try na zai khom an han tum te po chuan an hlo cham thak zela an na tho tha awang te chuan mi te riat an hlo em thunga rimoi tum le zai thei anom lo chu tu man an ron shelem lo na a an thin lung chawa pathian fakna hla an sa thei chu thatho ma se anin sit ril ru hle a nikhat chu puithiam pakhat hian anom na chu aron tlo hlau maya chu puithiam chu rimoi thiam em mai hi ani nge a anin khom na a zai tira an bula om reng to tura som an ril ru boka ti chuan chu mi zan chu a om puita a an tong trai na te chuan hla hruain pathian fakna hla sang an sa a puithiam ho po chuan nuam an ti nge mai chu mi zan vek chuan van tir ko hi puithiam ho tu hne na aron in lara zanin kha in biakina rimoi om na nge zantina in khom rimoi ri hi kan thasi asin ti in aron zota puithiam ho tu chuan e kha ishe suala ni lo mo zandanga zong rimoi hriatla kan nei ngai lo voina ro kha chu kan van nei hlawa zai thiam tak mai kan in khom na khan kan zai tira ke ni pon kan lo zom ve dual asin khatiang reng a zai moi kha kan biakin atangin ala chuak ngai reng lo ti na chang ve le ta a van tir ko ro chuan vana chuan engri moi ma kan thelo thung ti na changa akal san ta a pathian hi thin lung thlir thin ani a engma ala ka tangin thu ruk thei kan nei lo chung hian pathian hriat lo tur om taka thil ti tut te kan hrat khop mai pathian tan chuan anui za thak thin mo tin rin om kan ngai to na zong po shavek tu laka chuan zeb le chuan tur kan nei lo ti hi pomin kan thil ti zong a langtlang nun nei tum hi a thaber mai